oh kan tlang thla hlawe khatiang khadin mun ani chi si men ani mihring te chu zo tura kan ngai ngo tha keipon kau khop mai yang lai te pe kau thar khop mai khop mai hei mu thiam mi mo mol dung sei kan thleng thla hei ole clear tu takte voin hi September ni som ni san hi som ni pali zirtop ni chhun lai vel ani tuna kan omna hi RK road vai va kon zo hnuai atanga hemisa rang kong pui rang vamul thlen ma chhuwa thla na kong poimo zet mai khania li theta takten zo hnuai vai va kon zo hnuai kong amin vak la ya kong poimo kan hel lui na chan chin kha karon tilang zok doni he tuna hian kong hi kan mong so na bal wam maya achung lai wa chu kanon tilang anga tuna hi chuanin sarang road kong pui atangin RK road chu kan thlir chhowa khi ala nang khian a ko ku maya mun san ran atang kan han ve kwal chinanga khoi lai nge problem lian om ti te kan thlir don ni tuna kan muang khian kong khi khuar na angreng khop maya mihring tan po hlom khopem o ti turani two wheeler po atlang lo ani tun din hmuna chuanin tuna kan omna hi wa kon zo hnuai road kong peng RK road peng tha khania hi inchim ma video toy te kan han la zoka chuanin ta hian kan chhuk thla chin dona chuan khu lai dewa sarang road kong pui thlen ma tuna kan kal chan tur ber mai hi alom dona eng vai nge tun thleng two wheeler le motor ala tlang lo ti te heng lai veng chung mi te chuan an hre chiang manga ma ro chu lir thei tam takte an tlan sual na sa two wheeler te atlang lo tun thlengin an chuk thla lo mai hei mun kan thlen huna garon tilang don ani kan muang hian hei heng lai ya hi chuan engma buaina om lowa veng chung mi helai a khosa tan chuan tlan theia engma chen veng chung in kalpona veng chung tan chuan tlan theia amaro chu RK road hi tun thleng hian rangwa mual sai rang road kong pui khu ala tlang lo ani two wheeler iha kan han tilang du ani hei hi tuna hian sai rang road thai wa ya chung kan oma khi la ya feiko na khi RK road chon ron chuk thlang na chu ani tuna hian a poimo khop mai heng lai veng mi te tan han hel nan te arem chang mai kha tiang mun kha ni kong hi shortcut mai chol mun lam mi tan te po abikin two wheeler en mang tang kai ani ti kha kan soi tel lok ani chu khan mi lo thlir sak ula thlir tu te nang wang RK road thi ala tlang lo ti kha kan soi fia ti do ni kan thiamang angin bul tanga top thleng khan mi lo sak turin kan ngen chu ni heti zo hian kan han manga khu tuna sarang road kong pui highway motor tlan pap na khani ya hei thlang lok kumul dung sei khani alang lo chia di chuan hei helai hi kong khuwa bal he khuwa maya lir thei two wheeler tan po ra ngam chi ani lo ni athu khop mai so mu thiam mo chuan he chung zol te so mihring tan po kal hlom khopin oma he ta hian an hel nin ka hria ra ngam po ni lo hmel ani he ta hian an khu phei duai maya chu ka hnung lam po hi chenwal ani ti hakan ti tel lok ngo kong pui chung lok mai khan ya hei chuanin hei he ta hian kan han kal phei lok anga hei kong om zia te tuna hian helai hi cement kong hi cement ani ti langa chuan hei helai tang ke pur maya hei than mual zo hnuai than mual mong ani ti hian helai te po hi a che ani rin man khu
zu maya yang lai te po hi alo fual la ti khan khi ti khiang kan hmu dan ang zel khi ni mai hei len railing von ban te po hi aniam duai me kan chho zel anga khina te po mara chu helai kan hnung lam hi kan han bel chiang phot anga so lai korong so eng tiang chin nge hlom ti te kan an en chin lok don ni so mihring tan po ra mai chi ni na lang lowa poku maya kong ai ma sonin leivung te po atlana sa jok atla khur na sa jok ka soi thiam chi lowa kong ai ma hian han puk thuk jok ma ti mai tur ani a hlom khop mai e kan han kal kol vel hrim ang o kal chungin kan la a chede umai theya mi lo sa thiam ula tuna kan ra na lai vel hi chu a khuar khan han thleng lowa a hlom lo ni te pon langa hei mi te pon kal tho ni chuan a hria ta ke ero chuanin kan han kal chin top do man le o e kan tlang thla hlo e khatiang kha din hmun ani a hlom hle mai chuan hei hela hianin a puk kha kan va bi chin lokang puku mai kha chang hianin so han puk thu khop maya in mu thiam emo a hlom khop mai hei two wheeler ama ro chi si men ani mihring te chu zo tura kan ngai ngo tha ke pon cho khu thang khu kong pui mai ani kan ti kho thang khu kong pui mai ani an tlang zui mai a chon hei he lam hi thang kan thlir chho lenga ku ku mai ni a puk thu khop mai tiang khi alan dan ania so yang khan motor tan han ra zia jang chi ani lo ni hei hi tun kar chho vela thil thleng an lo man ni deuh thil thleng to ni in ka hria ni le khatiang kha kan lo hre mem lo a hei hang lai te poi zol tuai mai a chuanin hei hela heng kan han chho le lok anga kal pop meng o a chim em lo tur anga yang chuanin he lam te po hi khan mual mong zel ania kan han chho ve le hrim anga yang e che mi an khu put mai ni le o he si polin pha duai mai enge om ziani pha zau em me a che nge mani khi nge man le o khi lại còn tin na zon ve khi hun thar leit la niam vel tak kha ni cho kan huai lok khu kong pui kan ti kha he dang han phei lenga hei helai zon vel hi ni a puk ani lo hei helai zon vel hi ni puk kuk mai kha mihring ro chong kal aniang hei andai bel hlur maya chuan hei nim kar te pon kong hi
side drain te pawh nih ve dawn hi a khuar viau kan hmu na nga kawng hi tuna kan kal zai na hi a nget lo hle ti kha hi in the thei mai nga chuan heng lai footpath te pawh hi ni dan tur ani chiam an le hnem riau mai hei kan awmna tak footpath hi zuk awm chi pawh ni lo hmela a hniam duai mai hei an khupun atanga ron tla lung vel chu ni dawn hei ko pang lung rem aron kong aron tla thla ni hi heng lai chu an clear se chuanin lai hi retaining wall vel aron ta tha ani hmela hei heng lai chu an clear se chuan helai takai chuan motor chu an kal thei lo ne mem tur om hran lo a mar chu lai dawn sela thlan mual mong khi ron chetlat mai ti kha a hmu thei ani khu kong thlang highway kan ti khan i ko chuanin hei kan chho je langa hela chuanin hei railing te pawh hi a su chi ani tur ani tlak lai vel te khan tiang hi ni hei lung kibit engema zat chu aron tla tha ani helai retaining wall vel atang hian chuan hei kan thlir kan hmuang khuan kong khu railing omna khu von ban thla zel ani footpath a hniam thla duai mai kong sir lama huan a lek thla khu mi mor zone a pe chu zudin chi ning ka hrelawa alan dan mai a chuna hlom hmel khop a mar chu kan hriat lo hian a lo nget viau nge pe chu kan hrelawa hei hi kan han tilan tumber chu RK Road pam RK Road pam te kan ti RK Road hemi kong tlang lo chan ani mi tam takin eng wange la tlang lo ti te two wheeler tak ngial pokal tlang thei lo wa khilaya tlan thazui zui kan hmu te kha veng chung mi mai ti mai la veng chung mai akal tur te an nia khatiang wang khan helai chon engma mihring ti lo chu atlang thei lo ani ti kha kan soi non le lokang chuan he chhaka te pawh hianin a khi deuh mani king lai te pawh hi en chho ya chin tiang heng lai hi chuan von ban te chu hi ma hei thlang lam te pawh a thak khata hei heng lai te pawh hi kau khop mai aron tla thaleng ti hlom khop mai he la chon engema zat aron tla thatoa chuan hei heng lai lung rem te pawh hian eni la khi in hmu thiam emo khi tiam tuam me khi tiang vek khiang ki om chowa a nget zel nge nget don lo nge phe chu ka hriat lo a eng pawh ni sila tun tin hmuna chuan RK Road thi alatlang mai don lo hmel khop mai eng lai hi an thian ma sela khu lai khuar kuk kan hmu kha a hau tak em don ti kha a hriata mi tia ti chinge khu mi kong pui thlang atanga lung rema retaining wall anga be chho chi nge khatiang chi te kha mi thiam jok ten oma eng kim a khan kan hatilang ve hrim chu he side drain hi kau hran lo ani heng lai chu
chuan heng lai te pawh hi chu khe ve tho a ti khan chuan he lai vai va kong thlan mual area a zu le lui te thil ti vel an tar na lai tak te pawh khi a khit phok mai ni ti khan mi pui takin ang wangi ar ke ro thi thu hui la tak ni po atlang lo le ti te po kan lo mai theya tuna kan report thei ve chhun ania tam tak te ni lo beng var ve theinan tin kan han soi ani heng lai lung hi thian ngut ma sela akulai korong ho mai khu hau tak do na ba ka hei helai put patte niam to me tlamang ti long khop mai hei ai sa le ne hi helai hi anin hei he tiang ngut mai hi nia in mutia me mo ni sele to ka dongin kut pha chen don mai hei thlau ni to na hei hi in san hleina ka ti kha ni kho hei footpath le kong puin san hleina ani chuan hei hemi footpath hi khulam kong pui zel ania enge hedi mun tur pheju kan shelawa ra vak chi poni lo mel khop mai lai mor vela phe chu zoom chi poni lo mel ani ti hian eng pawh ni sela mual dung se kan haw thlanga khula khuanin helai mual dung se chhuah na chia te pawh hi hmu chak te kan awm kan ringa heng lai te pawh hi a kaw heng te pawh hi ani dan tur chi chu ni lo mel khop mai hei heng te pawh hi khi a ti khan hei hi tuna kanom na hei mol dung sei thlen don trep to ni heng lai te pawh kaw thar khop mai hei lung bang rem te ni ngwa kan tiang chi kha ni nuaya hanum pawh a chi vak lo mel khop mai hei in muthiam mo aron da thahuk ang ti te pawh lo mani khi lai hi kong bal hek vak mai khania chuanin hei helai hen an lo khu le zut ma helai hen enge ni kong hi khuar ve tho man ne khilai mi ang deuh te sep deuh ani hi alom ve khu thlang khu kong pui dung kha ni chuan kan chhuk zel chinang kong pui dung a kan chhuk zel chinang hei thlang lei tha chin hi chu labal mai the ni ro then su le zau phe se chuanin ti khuan hek a hek hem hum mai helai phe pawh hian hei heng lai thing bul om na te pawh hi a hek
heng lai thing bulong na te pawh hi he khar vak lo mai the ni awm dan a hian ruan chu le vak se chuan hei korong chho phut mai hi mutiam im so korong chho phut mai tawna ta tiang khan chuanin hei helai hi enge an vele hei pawh khatiang deuh zia vek kha ni khu mual dung sei kan thleng thla tuna hian thleng thlowa mai tana kawngpui dung ani tawna chuan khi khing lai zong te khi zong hnuai area la ni vek an ti ka hrelo a ani vek ang karin zong hnuai hu ta thleng kuan vai wa kon zong hnuai ram vek ani so lai RK pam vela te pawh ala ning ka hria zong hnuai vai wa kon zong hnuai hi ram azawa mual dung sei kan thleng thla hi khi lai vel te pawh khi lei che te awm nge awm lo kan hrelo a tikhan RK road kan ti set mai kha hei helai hi ania hi lai hian signboard te pawh ma te hian a rawn tlang thla ni mara chu tun lai chuan mihring chauh lo chu motor two wheeler thleng a tlang lo tikha kan han ti lang vele hrim ani chu chuan helai mual dung sei kan ti kha ani sai rang ro thai wai kawngpui dung pawimawh em mai ani a khu lampang khu sai rang lam chuk thlak zel na ni chuan he lampang khi aizawl lam atang rawn tlan thla na ni ole tikhan tu tawk phot ang thil tu te chungah kan lawm thin tam tak ten pahnih khat tal ten kan lo beng var phah theihna tin kan lo siam le thin ani zawai bye bye vek ule